Vawiin July ni khat Samlukhai peng atanga Samlukhai pan chhohna pan pheina umm highway kawngpui atanga tlan chhoh Zelphei peng thlen chhoh hmaah khan Haiva motor lian Pu school sanga te motor chu cement phur rawn tlan chhoin helaiah hian. Accident hlauh mai a tlai kawng hi a zim em em mai a hei haiva englo na chuan helai kawng kawr sen ha dinna hi ti a ni nghal tawp mai a chuan driver leh handyman an chhuk thla hman a muangchangin lei khan a hniam pui ruai ruai a chuan a lum thla ta ni a thu dawn a ni. Khu mi thlang lawk khu mi kawi hnih kawi thumna vel khu highway kawngpui kha a ni mai a ih maufian kawn chhuah thlakna kha a zia lo tak zet a ni tian yma hnatlang ko a samlukhai branch yma hnatlangin. Cement te leh a tul ang ang ti turin. Cement te kan pu chhuak dawn a ni. Chuan chaw ei tura haw zinga a chet sual a chet sual hun hi zing kar a ni a umm a chet sual hlima thleng phei zing chaw ei lo te an haw then a chuan chaw ei kham tawh kal kan awm bawk a u te khu ka thenawm pa pu khum te a tlangval dik te a te ho te pu vanlal chaka te ni khu khu motor chu a ni a aw a lum thui lo khawp mai rin aiin van nei thing lian a lo dang a. Vawi hnih vel chu lum thla ve dawn a nih hi an tia. Tin nge ni kan tih dawn ni motor khu chu khawl hmanga lak chhuah ngai dawn a cement erawh hi chu tlang in an put chhuak dawn a nih hmel e. Kei ka thleng chiah a hei ka chaw ei kham kei pawh zuk chawlh te kan nei anga ka la pu ve dawn a ni. Khu lai rawn tlan chho khuan mahni motor tho a nia pakhat khu khuan cement hi kan pu chhuah sa hi phurh chhuak dawn a ni. Tikhuan hrui hmang khuanin a tawlh thla zel a tawlh thla zel tur an veng dawn a hrui hmang khuan. Heng hi cement vek a ni e.